Khovel hian hun nung shillok na lo thleng tur hi arab dik chho chat maya Bawnglâ sen temple an din huna in thoina atana mantur po Israel rama om fel der ta tuna chuan he temple hi sakzo che nga ani to a chuta chuan Krista dodal tu antichrist chuan ati tur aron ti chho theidon ta ani he video a hian toy fel takin Bawnglâ sen poimo ziale juda hautena an enkol dana le anti pundana an thiam bik ziate tin mosia dana Bawnglâ sen poimo na te kan thlir haudon ani he Bawnglâ sen awang hianin arab le juda te inkara indona a om theyangem nge Bawnglâ sen an kolwang mai hianin khovel indo pui pathum na hi engtin nge a thlen thei ngotang numbers bungsom pakwa kan hmu chuan pathianin mosia hnena bawng sen manga anin thoya awa pa hanin tleu chuanin an thiang hlim dan turte ashila pathian khanin Bawnglâ sen kha adu uluk ema mel hemlo soisel bo ngong kol label haulo kha adu ani ti chuan chu bawng chu dai pona an hruaianga an ti hlum anga ti chuan midangin athisen su an la anga tin adangin Bawnglâ sen su an halang avunte asate kha athisen te ekte nen lam khan an hal do nani ti chuan puithiam chuan a silfen te asu anga inbualanga ti chuan ria hmuna khana kal theyanga tlai lam thleng khan lo bol hlo do nani tin chu bawng wap chu tuine nan chopol khanin Israel mi puite tan in then na tuya khan an hmang do na chu swal thoina tur alo ni do nani heta hian kan sha tur chu he an dan le dunan serle sangi kumsang kha chuang lai an lo ti to lo ani chan chu an temple kha om to lo wangin heng an temple te hi Krista local changa kumsom sari nuwa khan ti chiatina lo om si a chuwang tak chuan juda te hian he an temple hi sakle achulan ti ema achan chu he an temple a hian mesia aron kal le don nia an rin wangani chuwang chuan an pui thuna te han serle sang te chu an lo ruam manin an lo peisa diam to alo ni kumsang ni sompariat khanin Israel temple din tura pol in din te chuanin sumtam tak an senga investment na satak anti to hnuwa khanin van nei thak tak mayin USA a he Bawnglâ sen hi anzuk muta a chumi changche chuan he temple pathumna an din tura po hian na satakin ma an na chak theita a hemi hian min sha tira chu Krista dodal 20 Christ po aron lang chep to a tin lali swa Krista ron kal le na po a hnai to ani ti atar lang ani kumsang ni somni panni September ni somparu khanin Texas a farm pakhata chang chuan he Bawnglâ sen panga hi Israela thon anita a ti chuan temple institute te chuan uluk takin an enkola bawng le ran manga in thoina an lo nei chin chu an ti chunzom le theidon ta ani khovel hian juda temple hi pahni che ala sha a pakha chu Solomonan temple mount a sakhani in kumzathum somkwa lai ading ani chu Babylon hawin BC zanga somriat parukhan anon ti cheta a pahni na chu juda ho Babylona an saltan nuan din khani in kum zanga somriat panga lai adinga chumi hnuwa AD somsaria khan ti chhatinom ta ni apathum na tur chu hun nung shillok na andin le tur hi aloni ta ni Bible kan hmuangin he temple pathum na nge hian Krista dodal tu antichrist chu achuanga mi te bumin mitam tak atidu da do nani antichrist alaulan chungchang kan soima kan shiat chane mem tur chu engwangin nge Bawnglâ sen an hmu awang mai hianin juda ho khu an lo mem ni ti hi man lai juda hau khan mosia hun lai jang to khan pathian an zinga cheng ve ti an sha thiam na em le an rin na pakhat chu biak buk an zinga a om kha ania anuwa temple ani le ani ti chuan mesia chu pathiani na aron tirpo chuan chu an temple ange chuan rongkal don ni in an ngaya tin mesia hi lali swa Krista kha ani ti an shelawa an rin dan chuanin Abraham tha te hna chau khan mesia kha tirin aronom don ni in an ngaya ni chu chuan pathiai na thuthlung anin kara da chu ron nem het le donin an ngai boka chuwang chuan juda hotan chuan he temple pathum na hi apoimo eme madi
Jewish theologian te chuanin thuthlung hlui bupum puya hianin halral thilana tana Bawnglâ sen hi thatak pathianin a amit tlung tak a hmu ang chu pakwa chau ni in an chuta ole ti chuan Temple Institute chuanin sakphalna an don hi an ngak to mai chawani chu temple an sakna tur po chu a hma a temple an lo sakna ngai Temple Mount da vek chuan ni in Solomon an alo sak to ang thlap khan sakle an tum boka architect ten aruang an din to te furniture te achunga bungbel tur zongzong mamo zongzong te po chu peisain a ta chuan heta thil poimo le deuh pakhat chu temple rongbol tur hnam kha thlanfelan lo ni to a chu mosia unaw pa aruna thakal zel thalera an kala ramtiam ampan na konga khangmi te thakal zel kha an thang to a an hu chuak to ani heng mi te po hianin rehearsal an lo nei na sa to ema achan chu he mun hi Bawnglâ sen wapa then thiang hlim dan dur kha an lo zir chan to ani thil chin fel ngai pakhat ala ta a he temple an sak tum na tur mun hi Juda te Christian te le Muslim te na mun thiang hlim tia an lo in chom vek kha ani si a hetilai mun hi ram in su na lai tak ni in Dome of the Rock a hian Al Aqsa Mosque oma he hi 7th century hun laia sakni in Muslim sa khwana a phei chuanin an mosque thlui ber te zingami ani hial ome 6-day war a khanin Israel chuan Old Jerusalem le Temple munlai borvel hi lama sela peace treaty an sign da na khanin khatilai mun temple an sakdu na lai hi Jordanian hnuaya ala omani Juda ho te chu he temple chung a hian an kal phal sak an nia amai ro chu an sa khwa ser le sang hi an ti phal ani lo thong so vantak chuan temple pathumna din le tur chuan Juda te le Muslim te hian anin an lo na lai an siam rema anin soi felangai don ani ani na taka phei chuan ma sanga ta to in ngei lo le sa khwana awang te le namthil ti dan chang chang awanga indo reng chin an ni a tun laya po hianin sumi awang chuan indo na po achhuak le mai lawang ti a soi thei lo ani arab ram te chuanin Israela Bawnglâ sen panga om to thu hi an lo she to boka chu wang chuan Israel in Dome of the Rock omna lai nei turin indo anon cho chhuwa thu tan an lo in ring lok sa vek bokani tin thil dang da ya chuanin Muslim hianin an sa khobuwa chuanin dajjal an nei ve a chu ami zia han en chuan antichrist nen hian ai nang emema chu mishing aron lan chuanin mitam tak chu kongdik ni om takalang ma se kongdik lova shwain abum don ani anti a an zia dana chuan mi bumtu turlar tak ni in mitam takte chu thilmak ati theina le afin na te wangin abum thlodon ni in an soi Islamic zirtirna chuan he dajjal hi Juda ten temple pathumna han saka chuan ron kalanga khovela hun enge motit sen omin mitam takte chu abum don ani ti chuan chu dajjal chu an mesia madi anti le iswa Krista an shat dana zolne ro pui ber chuan aron that don ni in an soya lali swa Krista chu wana changa local tur ni in an ngai buka dajjal ron lan chuan topna hnai to ni in anin zirtir pokani ani chuan he Bawnglâ sen wang mai hian indo na aom theidon emni mimal tak chuan karing laudeu amma ero chu he antichrist lo lang tura hian verther takin sa khoi ngai lo tak te chu a in ngai tir thein rem na thu aron zia pui theya chu ta chuanin sa kholian tak heng Juda Muslim le Christian inkara hianin in rem na peace treaty azia pui theidon ni in kashia he peace treaty hianin Jerusalem third temple dinna konga ma aron sut karing bok he tata khian Juda hote hian he Krista do dal tu hi an mesia anga ampom hun alo thleng thei mai thei bok achan chu lali swa Krista aron kal lai khan an mesia ani ti ampom theilo achan chu mishing pa nga yang ve maya aron lana wangin Juda ho chuan an mesia tan an mani ang ve mai kha an pom theilawa mi pui van tlang chunglam ani an be sei tladani chumi awang tak chuan he Krista do dal tu alo kal chuan bum an nuam do ne me mani heta kan shat le tur poimo emem pakhat chu he temple hi an sak chan chuan kum kha chungin an zau ngei tur ani a chumi hnuah chuan he tambo chepa Krista do dal tu hian rawaron rel chan thei to dom bokalo ni
Bible chuan min lo shilangin he dambo chepa borel fapa hi aron lan huna chuan he khovela hian remna le muanna kumthum le achan ve chung kha asiam dona chuwan chuan namshang shang le ramshang shang ten hena peace treaty hi asiam arinom chumi huna chuan khovel hian an fakanga chibai an labuk loi loi do nani ma se chumi hun bi a hanral meu chuan chu treaty peace treaty azia zong zong te chu a chu chhia anga temple chu an rin lo danang takin akal puin he khovela hianin sheomna le mang anna ronin jan do do nani hemi huna che hian pathian chuan a thin urna berbu chu hele hian ron le to anga chuta chuan juda ho chuan an mesia an lo nga chu kumsang ni kalta khan lo kal dai to a ama ero chu an ni chuan an lo hnolani ti an shithiam to do nani he thu hi zol nei zakaria khan lo soilok to a tin davida chung te chunga le jerusalem lo atu te chunga chuan khongai na le dilna tharau ka leyanga tin an chhuna chu minron enang tin mi na fapa nei chhun asunangin asunanga mi in afatir chunga atwarangin an twarang suminia chuan jerusalem a sunan na sataka omanga megido ruama hada jimon huna sunna ang mai kha ti chuan chung harsat na le mang anan na satakum sari chung aron thlen hnuah chuan lali swa chu wana chumzinga ron kalin chu krista daudal tu le zol nei derte satana chu ron nein mo thiang hlim emo nam thiang hlim pui thiam amana athlan nge krista thisena ale to te chu atnena ashwai ve anga jerusalem thara chuta chuan swal na reng reng te inti na te duam na te thil chalo zong zong te chu aom to don lawani chuwang chuan unau du tak te u he Bawnglâ sen hian juda te nuna thil poimo tak changma se kantan chuan apoimo na aom ve lawani achan chu he Bawnglâ sen hianin swal thoina a entira keini chuan lali swa krista kam nei to a ani chuan cross a khan kan swal man bat a pefelta ani Bawnglâ sen vap chuan lali swa krista thina a entira tin tuithiang hlim khan iswa krista thisen kantana chuaka alo entir to sia chuwan chuan mi tam takin christian tizinga temple pathumna saktura lomang angle lo chi aite kanom china kan si ai tur ani lo bible chuan atop dan tur min shil vek to a hne na kan chang do nani thupuan po heti hian alo thlipa ngai te kalokal thwai do ne mitin an thil ti angzela pek turin kaloman kan hne na oma ke alpha le omega masaber le anung ber apul le atop kani nun na thing chunga chuan thu an nei theina tur le kongka chuan khwa han lu theina tura in su fight chu an eng a thole amen hallelujah lelparo pui ber ro se